thilthua hmuhchhuah te pakhatna penicillin khovela antibiotic masaber mihring nun mak ta duai chuang chan tu hi tihpalh thilthua hmuhchhuah ani ve tlat Londona bacteria lamzir chiang tu Alexander Fleming a chu kumsanga chakwa somni pariata achol manna atanga ana thona hmuna an let le chuan a thleng da pakhat chhunga chuan thil hmuar om ti a hmuhchhuah ka chiang zo ka en chuan chu thil hmuar chhevela chuan latna hrik bacteria om lo ti chu a hrengal thei ani Fleming a chuan he bacteria that tu thil hmuar tiril hi zir chiangin a hminga penicillium notatam tina vua kumsanga chakwa somni pakua a thil hmuhchhuah chungchang hi ziakin a ti chhuaka ma se khoi hmuna hman tur nge engtia hman tur nge ti ero chu a hre mei bik lo kumsawma liam hnu khan Oxford University a damdawi zirlai pahnih Flori le chain te chuan Fleming a lekha bu chuan lo chiar fua penicillin chu damdawi an chan tir thei dan tur chu an ngai tu ngal bok ani uluk taka zir chian ani hnuah kumsang sakwa somli khan dam lo pakhata en chin na nei ania heta tang hian alar chhun zom ta ani kumsang ka sakwa somli pahnih khan mi pui nol pui man thei tura siam ania tuna chuan khovela antibiotic man tam bera lo ni ta ani kumsang ka sakwa somli panga khan Fleming chain le Flori te hi an hmalak na ro pui taka wangin physiology le medicine te Nobel Prize pe kan ni panina Coca-Cola khovela inchi lar berpol Coca-Cola hi chachin maktak nei ania a hmuhchhuak tu pa hi America mi John Pemberton ani ama hi damdawi lam thiamna nei ania Pemberton hi Confederate sipai ni in America civil war lai vel te pawh khan liamna tak atuar ve ani a hliam awang hian damdawi chakchi morphine kan ti hi nasa takin a hmang thina ama damdawi thitlam thiam alo ni awangin chu anatna ti dam theina tur damdawi chaklutuk lo chu siam chu atum ta a morphine damdawi tel thin opiate an ti chu tel lo ta se ti teina ngai tua chuta a thil siam chu pakhat chu Pemberton French wine tin an vua hemi siam nan hian zu coca le cola nuts an ti te chu a chawpol ani he thil siam chu hi alar po alar ve phiana ma se kumsang khazaria somriat paruka apian na khuwa Georgia insum theina movement alo chu khan zutel lo tur adang siam chu le aril ruka woin aya chuan sugar syrup an ti chu a manga a formula ti dang lamin concoction chu carbonate water nena pol pal ta hlau meya an ei chin chuan damdawi ni loin thil in chi tui tak chu alo siam chuak ani reng tamei he thil siam chu hi sum don na hral chu atuma a thil siam masak ber hi a hminga Coca-Cola tina vota ani van doi thla takin Coca-Cola hmuhchhuah hnu hian Pemberton chu a hriselna a chhezual zela a thil hmuhchhuah tanga kum hnih chawa ra thei takin a boral ani chuti lai chuan Coca-Cola a ser chu a sum don pui asa grits nena alo hral mana ani hian Coca-Cola chu ram chhung mai ni lo khovel puma company hlodling ber pola a chamtir ta ani Coca-Cola hi khovel ram tin deuh thaw hral chu ania ma se khovel ram sang sang zinga hian Coca-Cola lak lu emo zor emo khaplat ram pahnih chi anoma chung te chu North Korea le Cuba te an ni pathumna dynamite thil siam chuak tu tam tak chu an thil siam chu an lom thin le a ma se an vai ro chuan an ni lo chung an thil siam chu awanga lom lo ber ta zinga mi chu dynamite siam chuak tu pa Alfred Nobel hi ani Nobel hian puak thei thil hi a siam chu ring ngai lo a a thil tumpo ani lo puak thei siam nana chemical an man thin pakhat nitroglycerin hi kumsang kan zariat somli pasari khan Italia hmuhchhuah ania a hmuhchhuak tu pa hi Ascanio Sobero ti ani ani hian glycerin le nitric le sulfuric acid te chu a chawpola puak thei thil a siam chuak ani he thil siam chu hi silai mu aina chak zawk te a hlo om zawk bok ani
sobero chuan a thil hmuhchhuah chu a du lo hle mai a man zui na lo se ti chu a du thu sam ani amai ro chu a thawpui Alfred Nobel a chuan nitroglycerin chu himzok le ol samzok a enkol thei dan na zonga a chan chu nitroglycerin hi a riral theia a puak pal mei thei boka chu wang chuan mihring te tan a hlo om em ani a en chin na chemical dang ne na chopol na lama chuan na takina ti puak pal ta hlo meya hemi awang hian mi panga an thia chung thi zinga chuan anaw emil po telani chiat na thlen ma se chu a thil hmuhchhuah chuan thil puak chakna na satak maya pe chuak ti chu hairual ni talo he chiat na hian nitroglycerin hi himzo ka siama ngai zia tilang chiang hlea adu emo du lo emo chut puak thei thil thunun thei dan zir chiang tur chuan Alfred Nobel chu ruat ania mun hlazok le khopona te che chual palpoa chiat na thlen mei lo na tur hmuna te experiment chu ati chhun zom ta ani atopa chuan leichi khat fossil algae atanga local chu en china na mangta a he algae hian nitroglycerin chu a hi pro veka chu chuan a khoi vel po ti ol samin omzen nei na ti po thei pha bok ani chu thil chu dynamite ti na minga vota a dynamite ti hi Greek tong dynamis ti atanga la ka nia omzia chu chakna emo thil ti theina emo ti na ani trungkha chu Alfred Nobel a kholaya kalai chuan chanchin bu pakhat mi thi ming le an chanchin toy an chuana chu an bi thuaka maktak mai na ming chu a muta hlol meya maka ti kher mei chanchin bu mi te chuan a u nau pa boral ta chu a ma emo ti in an chhuah sual aniang atia a mai ro chu a chanchin an zia dana chiar chuan a thina thong hle mei ama Alfred Nobel chu chanchin bu mi te chuan dynamite siam chuak tu pa ani thu te thina sumdong ani thu te chuan jiak lang kul meya a thil siam chhuah chu mi tam takin indau nan le ral thuama tan an man wang ani ti chuan chanchin bu mi te na chanchin an chhuah dan le a thi nuwa khovel mi te na an hriat reng dan tura ngai tu chuan a lung chu a oi thei tangang lo ani chuta tang chuan a ril rungai tu na su khleng zong zong chu ti dang lamin a oma a thi do na a thu cha a chuan a hausak na zong zong chu mi hring te nun nom na le nun ti ol sam tu thil hmuhchhuak tu te choi moi na na hlana du thu a soya a soyang ngei Nobel Prize hi a ming choi nan siam chuak ta ani palina x-ray November ni riat sangkhazariat songkua panga ania German scientist ron chena chuan a experiment room a chuan electrons ho kal khom dan chu a zir chianga an kal dar lo nan tin an kal konga te chuan le kha khong dum chuan an tuam china chiang zo kha anen chian chuan electrons ong khom te chuan thil sakhat chu an kal tlang thei ti a hmuhchhuak ta tlat mea electrons ho kal na konga chuan le kha bu te lung te thing te an da chin chuan chung electrons te chuan an kal tlang thei ti chu chiang takina hmu thei ani amai ro chu chung aya muk zok suan le thirang te ada thung ero chuan chung electrons te chuan an kal thlang thei lo thunga hei hi voini thlenga dam doi lama thiam na ro pui tak x-ray lo chuana bul pui chu ani ta ani he thil hmu chu ati chiana hina anu pui anna bar tha chu a kau pheya akut chu electrons chuan an kap china heta hian aru le anin nei zung bun chu chiang takina lang theya tuna kan en mek hi khovela x-ray thalak masaber chu ani ta ani ron chena hi a thil hmuhchu awang hian Nobel Prize pe kania Nobel Prize dong masaber mi panga jinga pakhat ani physics awanga khovela Nobel Prize dong masaber ania tuna chuan x-ray hi dam doi mai pialama van theng reng le kanom na le khovel chir chian na khol poi mo ber pakhat alo ni ta ani hi